Min pe a, khawngaihna min chantir leh tu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Lalpan malsawm min veng zel chu rawh se. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan uap ta cheu rawh se. Le vawiin lamah te zirna kan nei a, kan hlawk tlang hle in ka hria. Ka rin aiin a inkhaw thuzir kan tam phian mai a, e nimina ka lo ti lo ta te kha ka inchhir ang reng khawp mai a, a kan lo hlawk dawn teh reng nen ka ti a, vawiin lama Lalpan a thu a mite kal tlangin a thu thianghlim min hriat tir a, kan lawm hle a ni tih kha hmasain ka sawi duh a ni. Le Pathian thu thianghlim chhiarna leh ngaihthlakna i lo nei ang. Samuela lehkhabu bukhatna bung 11 chang 14. Bung 11 chang 14 hmun thumah chhiar kan tum ang. Chhiarin ngaithla ang. Chumi chuan mipui hnenah chuan, Ho, Gilgal-ah i kal ang u khai, chutah chuan ram chu i din thar leh ang u, a ti a. Chutah chuan ram chu i din thar leh ang u, a ti a. Isaia bungruk. Isaia bungruk chang riat. Isaia bungruk chang riat chhiar ngaithla ang. Tin, tunge ka tir anga, tunge kan tan kal ang? Tiin Lalpa aw chu ka hria a. Pakhat chhiar leh ang. Korinthon hnih. Bunga chang 14. Korinthon hnih bunga chang 14. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kan microphone lah hi a tunlai piang a thar awm tak lo ang em em ni. Yeah. An chau hma thei em em mai a, ringtu thenkhat ang mai hian a buaithlak khawp mai. Le, zan Pathian thu zir ho tur ka rilru lo lang chu Lalpan min tir lui a ni. Lalpan min tir a ni tih hi ka rilruah hian ka lian hle mai a ni. Chu chu Lalpa chak lo inchhanin chhui kan tum ang. Speaker pahnih ding tur kan ni a, mipa ngaitan chuan rei tak sawi hun a ni lo tih hi kan hre vek awm e. Amaherawhchu kei chu ka ti leh mai dawn a ni. Ka tan na hun ka kian dawn alawm. Le Lalpan min tir lui a ni tih hmangin Pathian thu zir kan tum ang a. Chu chu Lalpa hi eng atan nge min tir kan tih chuan a chanchin tha puang chhuak tur a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A chanchin tha theh dar tur hian Lalpan tu dang a tir lo va, nang leh kei min tir thung a ni. Chu taka chu Vawinia hian Lalpa tina hai ber emaw? Luhlul chhuah kal duh lo ringtu tam tak an awm a ni. Chuvang chuan hemi zawnah hian nasa taka ringtute kan harh a pawimawh hle a. Chumi la tang chuan zawn la tang hian chhui ka duh ve a. Kha a tan ti zan khan kan ngaithla dawn zawn chungchangah zawn a pum khat chang khat atanga chang thum kan chhiar chuan A mitlai fapa zawn hnenah Pathian thu a lo thleng a. Chu Pathian thu lo thleng chu Nenami khua khaw ropui takah hian chanchin tha hmil tur leh Pathian thu tlang au tura tirh a ni. Mahse Zona chu Lalpa tirhna haiderin kal duh lovin Tarsis lam a pan a, lawng ticket a kat a. Chutah chuan lawng chhungah chuan a muhil viah viah mai a, Helai keimah min khawih em em tu chu hei hi a ni. Zona chu lawngah chuan hahdam takin mu veng veng mah sela, a chuan lawng erawh chuan harsatna a tawk thung a ni. Chu chuan min zirtir se ka duh chu, Vawi chanchin tha thutak kan var pawh nun harsatna a tawk thung a ni tih hi ringtu hian kan chhui zui a pawimawh khawp mai. Lawngah chuan hahdam takin thlamual takin mu veng veng mah sela, a chuanna lawng erawh chu thlipui a nuai mek a. Tun hun tun dan kar Lalpa hian min tir a, Lalpa min ko chhuak mek a. Chu Lalpa min ko chhuahna kal duh lo a kan awm a, kan thut muan em em lai hian kan chhungkua kan eizawnna erawh chu harsatna a tawk mek a ni hi. Chutah chuan thlipui hian lawng chuan nuai tak tak mai chu keh dawn ang mai hian a awm a. An mang ang ta em em mai. Chutah chuan he harsat hi tu vang nge ni tih hriat nan thum an bawr a ni a ti. Vawiin kan chhungkua kan harsatna kan tawk a, kan kohhran chhungah kan fellowship chhungah pawh kan tawk a, tu vang nge ni tih hi mahni theuh in en a hun ta ka ti a ni. Mahni in en lem si lo midang kan en chuan he kan harsatna tawh mek hi kan man thei ngai lo vang. Chuvangin tu vang nge ni Lalpa keimah vang a ni em tih hi nangmah in man chat la, Lalpan a thu a hriat tir zel ang che. Pathian hming fakin awm rawh se. Mahni kan in man lo lutuk avang hian Pathian thuruk enkawl pawh kan thiam lo va, man pawh hi kan man thei lo a ni hi. Ai ka ang na lutuk ang tih ka hlau tlat. Chu lo in harsat a tawh mek ta chu tu vang nge tih hriat thum an bawr a, Zola chungah ta chak mai a. Chutah chuan Zola bung thum chang khat kan va chhiar chuan tin Lalpa Pathian thu chu Zola hnenah a lo thleng nawn leh a, an ti leh ta chak mai ni. Tichuan chu Lalpa thu a lo thlen nawn leh chiah chuan Zana hi phur lo tawkin Nineveh khua tlang a au va, hei hi rawngbawltu zingah phur lo ber a ni awm e. Vawi lal rawng kan bawl e, lawm chung Lalpa rawng kan bawl e. Zana ang hian phur lo tak rawngbawltu kan nei tih pawh hi inchik tel ta ila a tha hle in ka hria. Keimah pawh ka ti ve fo mai, aw lawm lo tak lal rawng ka bawl hi van tam mang e. Tih hi ka inchik ka inchik ve a, mahse chuta ka duh em em leh kan vanne chu lawm lo leh phur lo tak pawhin va tlang au mahsela Lalpan mal a sawm tho tho a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawi chanchin tha avang phur lo tak ke i pen chhuah a, Lalpan a tina zawn a i pen chiah hian Lalpan mal a sawm thin a, tute hi a tung ding thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan helai hi kan hre che tha. Chutah chuan Nova Nova lam lam a lawng kan sawi vang a ti chek ang chu. Chutah chuan kha lawng chu Zonan vat a va tang au ve leh chuan thlipui a lo dai a, chu lawng chu tha takin a kal ta mai ang hian tun hun tun darkarah pawh kan inchhungkhurah kan fanauah kan nupui kan pasalah hian thlipui hian min nuai mek mai thei a. Mahse Lalpa tina zawk kei i pen chiah hian i buaina zawng zawng ching fel tur hian Lalpa chu kan lamah tan khat a ni. Pathian hming fawiin a bawk se. Chulai takah chuan Pathian che thei miah lova kan siam thin erawh chu a pawi khawp mai tih hi ka sawi duh leh bawk a ni. Chuvangin Lalpa hi i chet tir ang u hmiang. Pathian chet tir thiam hi a pawimawh a ni. Ani chu chu Lalpa chet te chu Lalpa che rawh tih mai hian ilo. A duh zawng ke pen a tina hlap ke pen la kal chhuak la. A tirtu Lalpa hi maw che rawh tih a ngai lo, a che mai. Damdawi kan ei reng rengin nang he mah thawk rawh kan ti ngai lo. A ei kan hna, a thawh a hna. Lalpa tina chuan ke kan pen phawt chuan maw Lalpa hi thawk rawh tia kan ti a ngai lo, a rawn che nghal thuai thuai zel a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lalpa chet tir dan kan thiam lo thei lutuk te hi a pawi ka ti hle mai helai zawnah hian aw. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan eng ti turin nge min tirh? Thenkhat chu pe chhuak tute pawh min tir mai thei a, thenkhat chu trai turin min tir mai thei. Thek lam chhuak tute pawh a tir mai thei che a, chulai a ke hi ve va lam i ti em? Ti suh! Lalpa lam tura a tir lui chuan lam mai rawh. Nangmah vang hian sual phuar te hi phelin a lo awm thei ni. Lalpa fawiin awm rawh se. Chuvang chuan Lalpa min tirhna zawnah. Ke pen mai hian Lalpa hi a lo che mai zel a, Lalpa chet tir dan awlsam tak a ni tih hi ringtu hi i harh teh ang u khai. Tichuan hei tir a awm a, tir lui hi a awm a. Keimahniah pawh Lalpan min tir a, min tirna kan kal a, min tirh lui tak tak te hi a lo awm ve nia. Tir luihna reng reng ah chuan lawm tak a ni ngai lo. Ui chung chung hre chung chung pawn Lalpan a tir lui thei che. Tir lui a nih chu. Thuthlung hluia chanchin tha pawn ke lo pek tur a nun hi chhui chhui ta ila, mi hman leh mi awl thawng lutuk hi Lalpan a tir lem lo va, mi hman lo chung chu hi Lalpa hian a tir lui thin a ni. Chu chu tirhkoh Paula pawh hian Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Lalpa leh engti tur nge a tirh che? A tirhna zawnah ke pen mai la, thawi takin kal mai rawh. Lalpa hi i hma atang zel a. Chutianga ringtute ke kan pen ngai. Krista hmangaihna avanga ke pena Lalpa duhzawng ke pen turin Lalpan tu dang mah a tir reng reng lo va, nang leh kei a fate hi Lalpan min tir thung a ni. Pathian hming fawi dawm rawh se. Chuvang chuan hemi zawnah hian i tlan chhe lo ang u khai tih hi uar takin ka sawi duh a ni. Chuvang chuan hahdam tak leh a nun ka nei tawh tho, van ka kai tawh tho ang tia thlamuang taka i chhut siai siai lai hian I chuanna lawng hian harsat a tawk thei a ni. Kan awmna, kan in Lalpa kan fakna fellowship hian harsat a tawk mek mai thei. Chu chu engvang nge kan tih chuan keimah vang a lo ni ti thiamtu, hmu thiamtu te hian do tur dik tak hian do thiam thin a ni tih hi kan chian a pawimawh hle. Chuvangin keimah vang a lo ni tih kan hmuh thiam a pawimawh tikhan pakhatna ka duh tawk ang. A pahnihna chu eng tur nge a min tirh kan tih chuan a chhe lai siam tha turin a ni. Lalpa hming fakin a bawk se. A chhe lai siam tha turin a ni. Chuti Saipung 58 chang 12 kan en chuan kan hmu chat ang a. A chhe lai siam tha tu, mi awmna tura kawng te siamtu an ti ang che. Kei chhe lai siam tha tura min tirh na nana tih chhiat belh chak ringtu hi kan tam tuk a maw? Chutiang nge kan pen chhung chuan maw kan nun a fel thei lo vang, kan chhungkua a fel thei ngai lo vang. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan a chhe lai siam tha turin nang leh kei min ko va, min tir bawk a nih chu. Hallelujah! Chuvang chuan tunah hian i inchhungah I sumdawnna kan kohhranah kan fellowship ah hian chhe lai a awm em tih thlarau mitin hmu thiam thin ang che. Hei kan hmuh thiam thin lo avang lam kan ram kan buai ziah, kan kohhran kan fellowship kan buai ziah. Chuvang a chhe lai tak min a hmuh thiam chuan maw siam hi a chak thin a ni maw tih hi kan hriat a pawimawh. Chuvangin a chhe lai siam tha tura Lalpan a koh te a tirh te kan ni a. Chu chu Samuela bu kan chhiar ang khan Ram hi i tum ding i din thar leh ang u. Chu ram che emaw, tun ram hi a ni maw? Chu chu din thar leh tur chuan Lalpan nang leh kei min ko va, nang leh kei min tir. Chuvangin tichhiat belhtu ni lo leh hliam hliamtu ni lo va, a chhe lai siam thatu ah hian Lalpan nang leh kei min siam theuh rawh se. Chutiang ke kan pen phawt chuan maw kan ram hi a dam leng a, mipui kan hlim ang a, mahni theuh kan dam zel a. Lalpa ropui rawh se. Chuvang chuan chhe lai siam tha turin nang leh kei Lalpan min tir a ni. Ka sawi rei lo vang. A dawt leh ah chuan pathumna ah chuan Lalpan eng atan nge a tir kan din tute tung ding turin a ni. Tute tung ding turin. Isua Krista nun kan nei kan piang thar tawh. Mahse sualin kan thalai kan ringtupui tam tak a suat leh mek a. A khertu leh mek a, a bualtu leh mek a ni. Chung mite tung ding tur hian tu dang mah an awm chuang lo ve, nang leh kei hi Lalpan min thlang thung a ni. Chuvang chuan tute tung ding turin Lalpan nang leh kei min tir lui a ni. Galatia pungruk chang khat en chuan, Unaute u, Misual eng pawh a tih lai phawkin awm sela, nangni thlarau mite u, thlemna ka tawk dah ange tia inveng tha chungin chutiang mite chu thuhnuai rawt takin tung ding leh rawh a ti a ni. Pathian hming sawi dam rawh se. Chuvang chuan kan rawngbawlpuite, kan Kristianpuite. Kan ringtu puite an lo tlu mai thei, sual avangin hliam an lo tawk mai thei. Chutiang kan va hmuh hian va sawiseltu ah tang mai lo ila, va deu sawhtu ah tang mai lo ila, he ka rawngbawlpui hi engtinge a din leh thei ang, engtinge a chak leh thei ang tia tung ding tur hian Lalpan nang leh kei min tir a ni. Hei ka ti thin a ni. Hi lam tawng takin Yung Ki Chu maw? Keini chuan Yang Ki Chau a ti maw? An ti thin alawm. Fapa a nei a, a fapa chu Bible school kal turin a tir chhuak a, mahse a zir chhuah chu number for a dik mai ni tih hian sawi thin a ni. Chutah chuan ka rilru min hneh deuh tu a awm a, a rawn thlawk haw vang vang a fapa chu sang hawng a, chutah airport a va hmuak chu a hau lem lo khawp mai. Kei chu ni la chuan ai kan an leh zel ang chu eng tur nge kan tir che sia lo ha sawh kan ti ngei ngei ang. Mahse a ni chu a ti lem lo. Inah an hawng a, chhung inkhawm an nei a. Chutah a sawi ka duh em em chu kan fapa hi sualin a bei a, a hneh lo va, i dopui ang u. Tute hi a tung ding thiam lutuk a ni. Tun hun tun dan karah hian kan u leh nau sual a bei mek a hliam mek te hi tuam dam tu lal ber tir lo che a ni. Min tir a ni. Engah tinge hliam bel hi kan chak khat zel le? Chuvang chuan chutiang hliam bel tu ni lova tuam dam tu ah, siam tha tu ah, tung ding tu ah Lalpa mi siam tho rawh se. Chutiang ke kan pen a hun ta a, chutiang ke pen thiamtu kan nih chuan kan ramah hian he chanchin tha lo darh zel anga lal ram a zau zel dawn a ni. Chu chu ringtuten kan tih tur pawimawh tak a ni tih kha umm uar tak ka sawi thei tawk lo se, a thu lampan mal min sawmsak rawh se.